June ni som ni le pathum sang ni le som pariat ani a Thailand rama naupang football team pakhat Wild Boar football team te chuan ni danga an ti thin dan pa nga in training session an nei le a heng naupang te hi kumsom pakhat atanga kumsom paruk inkar an ni hlom ani chutia tluang taka training an nei zo nu chuan an assistant coach ekafon chantawong le naupang som pahnih te chuan July mun chu an chua santa a ma se an coach no parat kantawong ero chu naupang dang coaching pele tur le inkhel pui le tur chuan ala om khotlaya inkhel na lama aril ru apek em awang chuan coach kantawong chuan a phone reng reng chu alo ngai sak lova inkhel azo nu a phone a han en meu chuan naupang nu le pa te miss call tam tak alo tlar tuar mai le thil dik lo om nge ya riat awangin naupang nu le pa te chu a han phone kwal hloma naupang te chu an ban na rei to hle ma se in lama an la ho reng reng lo alo ni assistant coach chantawang chu a han phone le dona a phone tlang thei ta hau lo mai ma se chutia naupang nu le pa te a han phone kwal diet diet ta ka chuan van nei thak tak main sangpol kan tawang anu le pa te a han phone le chuan ama sangpola naupang kum som pathum mi ngei chuan phone chu alo chang hlo mai sangpola chu training na hmun atanga anu in aron lam awangin him takin in alo thleng to alo ni a anin biak na a chuan sangpol chuan coach no parat kan tawang hne na chuan a thian te chuan an training na bul loka om thamluang puk lama kal an tum thu soita a thamluang puk hi Thailand a puk seiber palina ni in a seizong hi KM som lai ani a chuk le chho tam tak le mun cheng che tak tak tam tak a om ba ka then khat lai a phei chuan mihring leng ngor ngor chawa kal thei te ani ti chuan rang takin coach chuan thamluang puk lam chu apan ta nga la puk lu na atanga thui lo te a han kal chuan naupang ho cycle da khom chu a muta a chung an cycle te chu voi tam tak alo mu to te an ni awangin rin hlel na om hau loin anaw te ta nge ani ti chu anem het theya chu mai ba ka puk chunga chuan an lut nge ani ti chu a hrethiam ta ma se khaw athim zuya ro asur tam em bok nen ama chau chuan ti thei anei tlem em awangin rang taka tranpui na ko chu tha in a hreta zokani ti chuan karlova chu thamluang pu rapthla taklu na kong kabula chuan mi zatam tak an pungkhom tanghala naupang nu le pa le an chung khat laina hnai te chuan chu puk chunga naupang tang an ladam nge an thi ti po hriat lo te chu trap chungin an au homa ma se ti thei ero a om si lo hil khen dan chu hetiang hi ani naupang te chu thamluang pu ka chuan an luta ma se an lut tran chau ti chuan ruwa na satak aron sura tui hok tam tak aron siama chung tui hok te chu pu ka chuan luang lutin a hniam lai dewa chuan a tling khom ta a puk chunga chuan naupang te chu an tang ta ani ma se an tang ti po chu a tha zonga be se na mai chau ani a an tang nge tui lian chuan naupang te chu ala zo vek ti po chu tun din hmuna chuan hriat thei ala ni lo ani naupang te chu pu ka chuan engtia thuk nge an kal tui lian chuan a chimpil vekem ni an ladamangem ladam ta se him takin an chan chuak thayangem zona tam tak chan na nei si lo alo lut ta zut zut mai ani karlova sarkar beng athleng thuaya chan chu na an thok don nge ruang lak chu na an thok don ti po in shelawin chu pu kongka a chuan an zita hut hut mai ani police tele tol chung mi te chu en tin tin emo puk chunga chuan thui vak lo an han lut thei maya naupang ho bek le bung rodang te chu an mu bel le a ma se an mani ero mu tur an la om chuang lo ma se thamluang pu ki kan soitak ang khan mun cheng chetak chuk le chho tam tak ani awangin naupang te chuan mun him lai tuin achim phak lo lai pan na chang an hrenge yanga puk lu na lama tui alen tak awangin an tang ani rinna alian ta hle ti chuan aram pumin chung naupang som pahnih le an assistant coach nen an vaiin mi som pathum te chan chuak tur chuan Thailand sarkar chu a buai ta zak zak mai ani
Highland Navy SEAL Team tui chung lut thiam te cha an ni a ma se an ni ho hi puk cheng chetak tak kara chetla tura training an ni lo ba ka an man ruwa te po chu tiang tura duan ani alo awangin ti thei an nei tlem hle mai an chanchin hria in British mi Vernon Answorth chu chan chu na thok tur chuan aron en volunteer ve a ani hi helai munari taklo cheng to le thamluang puk om dan le ni phung po hretak mai ani a ani ruwa man na chuan a thian pahni puk chunga tuilut thiam cave diver anti John Volanten le Rick Stanton te chu pun an ni le ta ani John Volanten le Rick Stanton te hi cave diver thiam tak mai an ni ba ka khovel mun sang sanga te po voi duai lo chan chu na thok tura pun an lo ni to thina ni ma se makve deuh mai chu an ni thian dun hi professional cave diver an ni mi alo hi ani John Volanten hi IT consultant ani a Rick Stanton hi firefighter train ani thunga ma se a hna hi achol san to ani chutia an ni pahni an ron lan tira chuan chan chuan hna thok tura lo in ring Thailand Navy SEAL te chuan an ni pahni kumlama po a upave to tak tak te chu an mel han en mai chuan ti thei an nei bik an ring lo ani chu an ni pahni po chuan an hai bik lova ma se an ni thian dun ero chuan hei hi sipai training emo indo na ani lova puk chunga tuitling ani awangin an ni ai chuan ton hriat kan nga zo kani an ti ve tlat thung ru asu renga wangin an malak na ang chu arang thei ang berzela anti angaya tui chuan achim san zel awangin an hna chu akhir tul mai bok si puk lu na bula chuan ram sang sanga tanga thanpui tu te ba ka thiam bik nei expert chi sang sang te nen mi sing tel an ji hut mai ma se apoimo ber puk chunga tuitling khat vek ton tlang thei ero tuma an la om lo ani ti chuan Vernon Answorth chuan a thian te pahni John Volanten le Rick Stanton te hna chuan thamluang puk om dan le akal hmang te chu a chip chiar thei ang ber chuan a han hril fia thanta a thamluang puk lu na atanga KM khat vela chuan peng thuam ti anga peng thuam a oma dinglam le veilama a peng ani puk chung pum pui sei zong dinglam top atanga aveilam top chu KM som lai ani a Vernon Answorth chuan naupang te chuan veilam an zo nge arin thu le mun sang lai tuin achim phak lo khoyemolaya an tom hul arin thu asoya chulai mun chu Pattaya Beach tin an soi thin ani ma se Pattaya Beach thlen chu thil ol ai tak ani don hau lo a chan chu puk chung then khat lai chu mun chep tak tak te kuala in chi som ni le pariat chau te ani a oxygen bur lian pui nen chuan chutiang mun che pa chuan an lut tlang thei don lo ani tin then khat lai tuin achim kha vek lain mun sang deuh cheng che tak tak khama lon ang maya lon deuh or ngai a omle loi thung sia tin athim cha ema kho en lai po in mai zo na kut da po mu thei lo khopiel tin puk chung chu athim thin ani chu mai ba ka naupang te chu engtia thu ka nge an om ti hriat ani lo awangin engzat nge oxygen an mamu ang ti po hriat thei ani lova han tong pong lu thuk vak ringot don se akir le na tur khop oxygen an nei lo chuan an nun na hialin atuar theya let le tur om to lowin an ma ni zok po chu an va thitlon ringot thei ani puk bang vela te chuan lungzum le hriam tak tak atam em maya che sual pal le inti pal theina tam tak a omani puk lu na kongka atanga apeng thuam lai thlen ringot po chu na hau tak ani to te lul nen chulai atanga Pattaya Beach lam lapan le zel chu nun na thap tak meu thil ani ma se chung har sat na le lo om te chu thir thei an ni lova chu puk lo om taka chuan John Volanten le Rick Stanton te chu an lut tranta ani tui karen anat ema wangin John le Rick te chu chak takin an lut thei lova puk chuat lam chu panin a chuata chuan an in man tanga zoimua ngin malam an pan thei chau ani chutia an kalpa chuan an thlen china chuan fruizen an thlung phei zela ti chuan engtin tinemo apeng thuam lai chu an thleng thei ta hlo mai chu mason na lian tak ani
an hrui zen zamsa ron ring chuan diver dang te pawh an lo lu bel ve zela mi engemaw zat chu a peng thuam laia chuan an in kulh thei ta a chu mai ba ka puk lu na kongka le a peng thuam in kara chuan chambar thi an ti kem chu siamin chulai hmun chu tui chim phak lo ani awangin an hman romamo chi hrang hrang oxygen teng le damdoi chi hrang hrang ba ka eitur da khom nan an siam thei ta bok ani tichuan Pattaya Beach an ti lam pantur chuan John le Rick te chu an han in sangmar le tranta a ma se ruwa chu atam tel awangin tui chim chin chu asang zel mai si a an taksa ti chak nan le ha chol nan reilo te chu an han thu zok a ma se minute khat po apoimo to e mawangin ha chol man ani lo tichuan Pattaya Beach lampan chuan an thok chuak le ta ani chuti lain puk pon lama po athai angin ma an lo lak ve zel ani a tuipam khol lian tak mangin puk chunga tui tling chu pam chua ani a then khatin puk lu na dang alo om tak mialin ti in ram hnuaya an fak kuala mani theina zon thewa athai angin ma an la suau ani ber mai no pangte an bo tran atangin darkar somsari le pahni ngot aliam to awangin muang chan thei ani lo ani volunteer sing chuang an om awangin an eile in ringot po hau tak tham em maya chung lo boi pui tu te po chuan na tangkai tak an thok vek mai ani beiseina chawrau tak an la nei chu an la chem nung sham ani ber mai John le Rick te po harsat na tam takkara Pattaya Beach lampan chuan ma an son phei ve zela cave diver thiam tak nima se chutiang renga thuk le hau tak chu an dam chungin an la lut ngai bik lo ani harsat na tam tak an sutlang nuwa Pattaya Beach chu an theng thei ta hlau mai le ma se at beisei angin naupang mel mu tu reng a om ta hau lo mai naupang te chu tuilian chuan a chim pil zo ta nge chu aya thu ka chuan an tom ti zo na chu alo om thar le ta a chu zo na chang thei tur chuan du thlan tur pahni a oma pakhat zok chu naupang ruang zonga tui chunga let le ani a pakhat zok chu a aya thu zok lu le zel ani ma se chu thil hlau om tak mai ani to a chan chu oxygen teng chu Pattaya Beach thlen na tur khop chau ani wang ani an oxygen bur mun thuma thena mun ni chu kallam le holam atana ni a mun khat ero rik rum thila inve na tur atana khek ani mun thuma thena mun khat chu an hmang zo der to ani ma se chutiang chu ni ma se John le Rick te chuan no pang te chu daminemo hi inemo mu nge andu awangin kalzel chu an thlang ta ani ti chuan ri sang tak nen an kaltum na Pattaya Beach aya alet ni laya thui an lu le nu chuan eng te takte mai an muta a chu mai ba ka mihring tong ri an hretabok no pang te chu an ninge ani ti ringin John chuan ataksa a camera an fit sa chu a han tinunga naupang te nen chuan anin muta naupang te chuan chan chuak tu mel an han muthut mai chu an lom nge mai chuta John chuan chan chuak tu tam tak an local do ne ti in a han tong thlamuan ngal mola naupang te chuan John a hne na chuan eng ni nge ni ti in an han zot ta heu mai John chuan naupang te din hun threthiam tak chuan tho tran ni ani helai hmuna hian ni som lai in om to alom a han ti a chulai puk thim cha tak mai nuaya chuan chhun le zan reng a rang si lowa naupang te chuan ni engza chi nge an tan to ti po anin hre to lo ani heta John le Rick ten naupang an va mu hi July ni thum ani a naupang te hi ni som lai an tang to ti na ani in an lo om na mun hi pu lu na kongka atanga KM li don lai ani pa ka an om na tura atira an lo rin Pattaya Beach atanga metar zali vel zeta hla ani bok ani naupang te chu an zawa in himdam takin mu ani vek ani ti chu khovel chanchin ranga an puang dar hal chuaya ma se na hau tak le hupur om zet mai ala oma chu engtin nge chu tiang puk thuk le thui tui chim pil mai ba ka mun cheng che tak kara chuan him takin lak chu an ni ang ti chu ani John le Rick ten naupang te omna an thlen nu chuan
Thai Navy SEAL te chuan an hrui thlun sa ring chuan naupang te mamo chi hrang hrang kengin chulai hmun chu an ron thleng ve le ta a an ni ba ka hian sipai doktor te po an lo thlen bel ve le zela naupang te thrisel na din hmun chu ngun taka an en fi areng ba ka himdam taka lak chua an ni ma chu an lo ompui don ani naupang te hruai chua an ni dan tura chuan ruah man na chi hrang hrang an han siam chin zunga amalak na kalmek tuipam khol manga tuipai chua vek te chu an han ruah man china ma se chu tiang zat tuipai chua chu thil ol sam ani silo mi hausa Elon Musk po ron in rol ve in naupang te chuan na tur tui hnuai long ang chu a siam thei tur thu asoya ma se chu po chu man thei ani lo a chan chu puk cheng chetak tak le zim tak tak kara chuan aleng don lo ani Elon Musk sian aruah man na siam chu an pom sak du lo awangin Twitter lama athin rim thu le rescue team te adem na thu atui thial ani ti chuan ruah man na chi hrang hrang an siam hnuwa a om ang deuh pathum chu an han thlir hrang ta a amma sabera chuan pon lama tanga leivera naupang te chu hruai chua ani ma se chu ruah man na buai thak na le hlo om na chu naupang te om na zon dik tak chu engtin nge an hriat theiang lo hre thei ta po ni se tlang sang le mun cheng che tak tak kara naupang te om na zon fer tura lir thei lak lu ringot po na hau tak le hun du rei tak tur ani boxi ruah man na dang le a chuan naupang te chu diving suit le oxygen ne na thuama diving training pek thuaka in hruai chua chu ani le a ma se chu po chu thil ol sam ani melo a chan chu naupang te chu ni som lai tang to ani awangin an taksa achak to lowin an chaw raw to sia tui hnuai thuk tak le tui karen chak tak nok na kara chuan dam taka an chua thei abei sei om lo ani tin pakhat le chu tui pai kang emo ruah sur top hun nga top mai chu ani ma se chu po chu thil ti chi ni in alang lo a chan chu July tha chau alani a fur chu a in tran don chau ani si October tha vel thleng July muna naupang te han tan tir ngot mai chu thil ti chi ni in alang lo ani chutia naupang te lak chua dan tura an buai mek lai chuan rescue team zinga mi Thai Navy SEAL zinga po a thaber bol saman kunan chu puk chung tui hnuaya chuan oxygen tla chamin aboral ta hlau mai hei hian an thil buai pui mek lo om zia le naupang te himdam taka lak chu a hau tak tur zia aron tilang chiang thar hle mai sipai infit tha em po oxygen tla chama athi mai thei chuan naupang chak to lo tak eile in mumal po ei to lo tan chuan puk chunga tuitling khau tak pal tlang chu a hu phur om tak zet don ani ti aron ti chiang thar ta hle ani chutia ruah man na fel fai siam hlei theilowa engema chen an puai hnu chuan ruah man na pakhat lo om le a thlak ang reng tak mai aron chuak ta tlat mai chu naupang te chu chiu mut an ni anga ni khoshelowa an om lai roi chu ani naupang te ni khoshelowa an da kher chan hi tui hnuai thim taka an om laia an chi aya an tal buai lo na na ti ani a chu ruah man na chu ruah man na hlo om tak le a thlak tak ni ma se du thlan tur dang om miau hek lo le had ti chin tur chuan anin buat sai chanta ani Rick Stanton chuan a thian pakhat Australia lammi Dr. Richard Harris anesthesiologist nim hlumlam specialist hiam tak chu be popin apuina an mamo thu chu azuk khen ta a Dr. Richard Harris hi Dr. nima se cave diving hi nuam ati in a hobby ani a kumsom thum chuang lai experience po nei to ani nge a Rick Stanton anen po hian cave diving atanga in shia ani nge ani Dr. Richard Harris chuan an ruah manna a han hriat chuan ruah manna laom takle ti chi rual lo ani thu soima se tranpui tura an ko na chu nial chia angai lo awangin Thailand lampan chuan rang takin athok chuak ve ta thowa chutia a hmun a han thlen ta ka chuan thil om dan zong a hmuna a han mu nu chuan Dr. Richard Harris po chuan an ruah manna siam sa aya tha ngai tu chua tur a hriat bik lo awangin an ruah manna chu apom pui ve theita ani ti chuan chu ruah manna hlom tak kalpui tur chuan
July ni riat atang chuan an hanin buat sai tranta a Rick Stanton ate thian dun le Dr. Richard Harris te baka khovela cave diver thaber ber Jason Malison Chris Jewell Craig Chalen le Jim Warney te an chabel buka anni baka hian cave diver thatak tak an ming soivek sen lo khopa tam le naupang te zone an tul huna zone thei turin puk dung tluan chuaka in tlar tur anin siam bok ani an ruam man na chu hetiang hian kalpui ani don ani naupang te chu diving suit thatakin thuam anni anga chumi hnuah chuan hnim hlum ketamine injection pek anni anga ma se chu hnim hlum chu atok chi a pek angai don ani naupang chu ni kho hrelo top ni si lo mani a thok la thei tok si ma se har chiang che si lo wa anda angai don ani tin an ban chu thil noka a in ba buai lo nan le tui hnuaya an in ham buaya diver te an ti buai lo nan an hnunglama an khir tlatanga an hmaya chuan abi ka duan hmai kor an vu sak anga chu an hmai kor chunga chuan pressure a in siam theya tui hnuaya an om lain an hmai kor chunga chuan tui lo lut pal po ni se chu pressure chuan alo nek chuak zel don ani an oma chuan oxygen tank ti be ani anga chu oxygen tank chuan naupang chu anor dak reng tur ani a athok na dot a in hno lo nan alu chu kun thei lo turin an siam don bok ani chu mai baka naupang chu diver nen chuan nget takin thun zom ani anga tui hnuai thuk tak le pressure na tak po ina ati buai lo nan nget takin thun zom ani don ani a om ziam bera chuan naupang te nun na chu diver te kuta chuan a in ngat pum hlum thak don ti na ani a diver te mo phur na po arit nge mai har sa na tam tak thleng thei a oma naupang hmai kor chu tui pressure na takin alen son hlo ani chuan naupang te chu tuya chuan an tla hlum ngal ani mai dona chu mai baka a hma a kan soitak ang khan an tan na hmun atanga puk lu na kongka thleng chu tui ngor ngor ani lova mun sang de ulai tuin achim phak lawa te chuan naupang te chu zon an ngai don bok ani tin nim hlum chuan an tan na hmun atanga puk lu na kongka thleng chu ala dai lo le zela voi khat injection chuan tarkar khat le minute somli le panga chau adai awangin kong laka chuan dos thara injection le an ngai don bok ani hi chuan an ruam man na kalpui tur chuan rescue team baka Thailand Navy SEAL team te chu an hanin rem ta a tuya tanga diver ten naupang an lo chhuah pui vele a lo zon tu tur te po anin ring ta hle mai chu ruam man na hlawm tak chu atakin an han ti chin ta a van nei na chu an lama tangin har sat na lian em tok lovin naupang patni te chu chamber 3 an ti mai puk lu na kong kabul loka an kem siama khan an hruai thleng thei ta a chu chuan rescue team te chu in rin tok na thar pe in an ruam man na chu a thange yani ti atakin aron ti chiang ta chamber 3 atanga puk lu na kongka thleng chu rescue team te chuan tuipam khol manga tuitling an lo pai kang to awangin tlem chuan an hna awl sam deuh to a abi ka siam stretcher mangin naupang te chu puk kongka thleng chuan khai chhuah an ni thei to ani chu wang chuan chamber 3 an thlen pui thei chuan him taka chan chuak theia anin ngai to ani naupang te tan na hmun atanga puk lu na kong ka thlen pui nan hian darkar thum zel angai ani ani khatna a chuan naupang pali lai chu himdam takin an la chuak theita a an lak chu ma saka piang te chu ambulance in damdoi in lam pan pui ngal zel an ni boka chutia an chetla lai vel zong te chu media ten akim chang thei ang berin an lo puang zar zela naupang zong le an assistant coach te chu dam takin an la chuak vek theiangem ti chu thodep dep chungin khovel ram sang te chuan an ngai chang thuap mai ani atu ka chuan hlo thling takin naupang dang pali chulak chhuah ani le taboka naupang pariat lai chu him takalak chhuah ani ta pon lama rescue team le volunteer te po hlo tin an chang ngei don ya in ngain an hlim to hlom hle mai ani thum ni le atop ber ni ya chuan naupang dang pali baka an assistant coach te chu lak chhuah le tura ruah man ani a ma se har satna dang a ombel le tatat mai chu naupang latang mek zinga te ber mongkok bun piam mark tia an ko thin chuan a hmai kor chu a vuah tok ve tatat lo mai
diver te chuan an hmai kor keng sang te chu an han fuah chin kual tira ma se du thu sa ma fit tha pakhat ma a om ta tlat lo ma se du thlan tur dang om ta hek lo an hmai kor ken zinga ate ber chu an vuah tir tangot maya tle ma siam dang lam dewin a nget thei ang ber tur chuan an tron be sak tangot maya ni ti chuan ani thum ni July ni som sang ni le som pariata chuan naupang som pahnih le an assistant coach te chu thamluang pu rap thlak tak atang chuan him takalak chuakim anita ani ma se he in chan chuan ro pui takhi aman asang hlea nun na pakhat an chan to ba ka rescue team zinga mi Beirut pakbara chuan natna maktak mai blood infection anei pha a reitak damdoi ina enkol ani nuwa athi pha vele ta ani mi som pathum te chan chu an ni thei nan hian Thai Navy SEAL pahnih te chuan an nun an hlan ta ani hetia chan chu an ni tak nu hian naupang te tongkam limom le nui zat thak ang reng tak tak a oma chu rik le jong ten an hmutir khan naupang zinga chuan sap tong thiam an om lova an zinga sap tong thiam soi abul samon chuan rik le jong na te betu ber ani thu soya tin naupang te hian pon lama chuan rampum mai ni lo khovel huapin an chanchin an ngai ven ani ti reng hi an hrethiam lova an mania chhuah thei dan tur chu an thiam angin an dap ve a puk bang chu ker kwaka chhuah mai thei in ringin metar nga laia thui an lo ker ko man to ani an chhuah dan in dot chung changa hian an nu le pa te le an thu nei tu lama tang po in atira soi neu atam hle a ma se helai takhi anui chat thak lai tak chu ani thung siani naupang te hian an kum na an chhuah ma sak dan in dot hi an mani siam ani thu le rescue team te siam ani lo thu an soi chiang ta a in hla hona thui tur deuh te chu an chhuah ma sak tir mai alo ni a chan po chutia diver ten an roi chu ve le chuan puk lu na kongka a an cycle no chia chuan in lampana an in khal ho ve le mai an lo rin wang alo ni tin puk chunga an lu chan ber po hi an thian zinga mi firafat sampiang chai pian cham lom na na wak ro lai mai an lo ni bok ani he in chan chuana ro pui tak hian mihring te tan thon thu ro pui tak min hnu chia tran rual na hian thil ro pui tak asual chuak thei ani ti le he khovela hian mi te tana an nun hlan ngam hial khopa huai sen mi sang tam tak an omani ti ati chiang thar le bok ani